Hun kan pe lawk chenga han sawi fiah lawk langin a tha awm e aw. Aw hei ka thuamhnaw hi a Numami min siam sak a nia, Numami ka ti mai a, ngaina takin ih ani hi Mizo mipui ten kan hriat lar dan, kan hriat dan tura ka rin chu a fanu mokawr phiar sak tu nu kha a ni a, ani khanin tihianin duhsak takin lawmpuiin a ni pah fawmin min phiar sak a, zan ina ka hak tur a nih mai piah lamah hianin min pe nghe nghe a, a chungah lawmthu ka sawi nghal a ni. Best New Artist, Male, kan puang dawn a ni. Rimawi Award, Best New Artist, Male, Lengzem latu chu Emmanuel Lalremruata a ni e. Zovala nu zawng zing an Sakruang kim tlang zei zia Chawimawina i khum ta hi Kan lawmpui em che asin Chawimawina i dawn zawng te Chapo uan nan hmang lo la. Kum 2025 kum tawp dawn hnai a nih meuh chuan award semna program hrang hrang hmuh leh hriat tur a awm ta sup sup mai a. A thenah chuan kan rin leh beisei ten an dawng a, tin dawng tura inngai leh hrilh lawk thlap te pawhin an dawng leh lo tih thawm te pawh kan hre zut mai bawk a. Kan nula pian nalh leh hmel tha te pawh an rawn inlan leh ta tak tak bawk a. A then te chu an dress ah duhthu lo sam puiin kan duh ai sam erawh a kim chiah lo deuh te pawh a ni ta ve ang. Ni e, Mizo society mil tawka social media leh platform lian hmachhawn thiam hi kan mamawh reng fo thin chu a nih hi. Heti mek lai hian MZE Award semna lamah a zan hnihnaah khan Lengzem huangah Best New Artist Male Award dawngtu Mizo Idol 2025 Emmanuel Lalremruata a ni a. He award hlan tur hian Miss Grand India 2025 First Runner Up Miss Vanlalnuntluangi a rawn inlan hlawl mai bawk a. Khami tuma a thawmhnaw hak a gown mawi leh nalh danglam tak a phiar. Zofa la nute zinga kan model chhuan vawr ten platform liana an hak chhuah hmuh tur pawh la awm ngai lo tur gown sen duk a phiar danglam leh mawi tak mai kha Piru Muanpui phiar sak niin Piru Muanpui hi a fanu pasal neih nia mo kawr fual phiar mawi taka lo phiar sak tawh tu bawk kha a ni. A phiartu hian eng rilru pu in nge a phiar sak a, he kawr fual phiar gown mawi tak maiah hian eng idea chiah nge lo inphum ru tih te hi tun tumah hian i han bel chiang lawk teh ang hmiang. Bethlehem veng thlangah The South Side Den Homestay thar nuam takah he gown phiar hi inpe in he homestay thar hi belhchian a dawl dawn riau leh nghal a. Tin, a belchiang duh tan IG lamah The South Side Den Homestay tiin a ngaihven chi viau awm e. Pi Mami Pi Romuanpui hei gown mawi lutuk tak inphiar chhuak leh kha nia, a ni leh a colour hi enge a sen in tih kher chhan hi enge lai hi han sawi lawk teh. Umm a colour hi maroon enge puan sen duk a ni ta bible ah chuan puan sen duk. Zuar te tih te lo awm kha Ludi tih te maw chuan puan sen duk hi lal kawr hnehna kawr a colour hi a ni ta a ni hnehna kawr lal kawr a awmzia chu champion na tur ang a nih chu tiraw a champion lawmpui na a nih chu aw chuan a hak leh zel hna ah pawh hnehna hemi ina a pek theihna turin hnehna chakna. A chan zel theihna tura malsawmna colour ang a nih chu, malsawm rawng ang a nih chu. Hei hi aw a colour hi a rawng a hi maw puan sen duk lal kawr hma lai atang bible ah te pawh Pathian thu ah te pawh maw thuthlung hlui ah te pawh a hunah khan ih puan sen duk an tih kha kha Lal Isua pawh an tih el a puan sen duk maw khatiang khan mahse hei hi chawimawina. I khatiang anga hnehna a zuk chanah khan i thang chhuah diar an tih ang te tawlh lung pawh an tih ang kha khami ang kha a ni mai. Aw chu chu a colour a sen kher aw a rawng a sen kher in thlan chhan deuh hi mi. Aw a sen kher. A ni leh miss kha aw miss vi thil ka zawt lawk dawn. A colour kha enge nangmah i hmuh dan. Hemi sen duk rawng hrim hrim hi chu ka a hma atanga inhmeh ka intih sa a nia. Kan inhrilh lo miah lo a ni mami nen hianin hei lo hrilh chawt a, kan rilru kan inhre tawn thei nia. A nih chu a ni leh engtin nge khami kha in inphiar sak dan ni reng reng a, nangmah mio phiar tih va tih nge engtin nge lai kha ka hre chak tawp. Chu chu kan sawi ang. I chhungkua khan kan fate ho nen kan en a nih chu maw? Chuan hei top five, top ten ah tling se kan top five ah tling se kan Miss Grand a Aw Miss Grand contest lai vel kha maw? Aw chuan top five a lut khatiang kan lawm lutuk a nih chu chuan a rawn thleng chho ta zel a khatiang a rawn ni tak ah khan hei kei phei kha chu ka lo lawm lutuk kha Mizo hmeichhia Ih kan la thlen ngai loh na nih chu khatiang anga entirna hmeichhia ina kan lawm ber chu khatiang khawvelah hian hmeichhia ina kan duh ber chu miss nih kha ni chumi ni tura khatianga India ramah te a zuk ni thei a kha Mizo hmeichhe tan khan a hlut ta lutuk a nih chu ka tel ve a nih chu aw Mizo hmeichhia kha keimah ka ni ve tlat a nih chu chuan aw. I Lalpa ka lawm e a rawn ti, ka tel ve leh Pathian ringtu Kristian kan ni. Khutah a zuk tihna khan ka tel ve a nih chu maw. Chuan ka lawm lutuk khan eng emaw ni hi tih ve hi ka duh ve lutuk a nih chu. I hausa deuh ni ila, pawisa tam tawk nei ila chu ka pe teuh ang. Mahse in ka rilruah khan khatiang ka lo ngaihtuah lai khan kan fate ho khan Phiar sak rawh khan rawn ti ta sap sap mai nih chu chuan kei kha ka phur ta lutuk a tichuan uluk em em in ka theih ta tawp a uluk in tikhan ka phiar vet a ka tawngtai hmasa nih chu Lalpa rem i tih chuan tikhat ka tia chuan Pathian in rem a ti ta ania tikhan aw chuan hei hi a design hi maw hei pawh hi design satliah a ni ta lo ta nih chu awmze nei vek in hei tian hei Tiang a lo awm ta tiraw hei hei hi hei ih hmanlai lal ho ina ih Egypt eh enge aw lal ropui i ti tawh mai ang ih khatiang ang ho a hei hi ni anga an hman thin a nih chu a chhung hi a mit aw a then chuan satanic anga ngaihna an nei mahse a ni lo ih satanic tih a an ngaihtuah hma daih khan ih thil tih theihna anga an ngaih. Chakna a ngan mai a ni ta a nih chu maw? Chuvang chuan hei hi thil tih theihna, chakna amah power petu ang tur khan hei hi tia ka duang thla ta a nih chu. Chuan hei a hnung lamah pawh hian hei ti hian hei hei ti hian a rawn zung thla ta tiang A khel mawng bawr velah khan a kual chhuak tihna a ni maw? Aw hei ti hian hei hi Chakna ang khan ka ngai ve nih chu maw? Chuan a ban hi hei pyramid pyramid ho kan ti dawn mi hei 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 hi hemi ka dah hi hei hi chu ih tina thlaler ah pawh ni se indona leh thil chi hrang hrang a an invenhimna kha hei hi ni ta nih chu maw? E khalai pyramid sign aw khatiang deuh lo awm a kha au hman tha ve. He thil zawng zawng hi Satan a pek loh tur a nia. Mihring ina kan lo tih tawh thin dan a kha hetah hmanlaia kan mi hmasa te thleng pawh an lo tih dan kha Satan a ta vek a ni reng reng lo. Tun ang lai Satan a Satan a kan ti fo. Mahse Pathian a ropui hmasa zawk tih hriat tur. Chuvang chuan hei hi tiang khan a ban atang hian amah hi a inti chak ang tih ve na entirna. Aw a ban kha a chakna tur ang kha. Aw. Tichuan. Chuan a dang alawm em? Aw ka theih ang ang kha hei a bak hi chu ni te hei pangpar phiar pangngai a design ang pangngai kha chuan hei he ti hian aw ti khan. Chuan helai a awm bawr lai leh a nghawng chiah helai chho lai vel hi leh hetah a hnuai a dul zawn thla te hei a design hi design hrang hrang hi a lut khawm in ka hria. Chuan khalai kha han pawt parh deuh chin teh a hma lampang kha hetah hian Han pawt parh phei deuh chhin teh. Hei miss ber tunah hian ke lawngin a awm a, a nakinah chuanin saw tak takah kha chuanin ah ah nge ni high heel maw aw high heel mawi lutuk nen khan kan hmu turah a ngai ta ila. Chuan lai a nak sir aw a khel sir thla hi. Hi hi a ṭet ni lo eng nge ni? Aw a kak. Aw a ṭet te kan tih chu. Chuan khalai kha mi chhan pawt parh thin te khalai tak kha aw a ar awn lai a hi. Aaa mawi lutuk tah sawn. Chuan khalai kha eng nge helai a ar awn aw. A ar awn mai lai a hi. A design hi sawi tur a awm em? Aw hei hei hi hei hi hei. Thil cheimawi nan hman leh power ang tho mit ang vek ang a chu maw hei heta hi stone kan dah vek ta hei tihian a stone a awm ta vek a nih chu kha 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 khatiang kha hei hi chu a awmzia chuan a kawr tawp a hi ih thang chhuah diar ka lo hlan ka lo khim tir ang leh. Ih nakin zela tawlh loh puan angin ka ban ang a nih chu. Chutiang ang chu ka tih theih ve tawk ang ka tih nih chu. Tin, ih thenkhat tan engati nge i phiar sak an lo ti mai thei a, amah khan ih a phiar ngei kha rawn ha ta nih chu. Mahni kut chhuak zahpui lo. Ih, amah ngeiin a tih pawh chhuang ngam khatiang ang a nih vang khan, tin la phiar kher a lo tih ve vang khan ih phiar ta ila a ha ve dawng a tihna kha ka nei nih chu, chuvang chuan ih ka phiar sak ta nih chu maw. Chuan hei te hi hian a sexy lai lang emaw tikhan an la rawn ti mai thei, an la rawn sawi mai thei. Amah hi sexy lo nia, thil sexy ha duh chi ni lo. Amah Miss V hrim hrim chu a sexy a, chuan a dress erawh chu a sexy lo tihna a ti na mi? Hei hi thil sexy ni lo, a lan dan chauh ni. A van tha ve. Chuan ka maw Miss ka mic a han pe lawk teh. Umm miss hei ka zawt lawk dawn. Enge ni a design a ni emaw ah khat mi bawr velah khan kha a thui aw a phiartu berin a rilru awm dan te an sawi chho ta. Tah khan enge nangmah a rilru lo awm leh i hmuh dan hrim hrim kha kawr phiar kha. Aw kei chu hei la phiar hrim hrim ngaisang sa kha ka lo ni bawk a. Hei nu mami te kei enge niang. Thiam bawn ral lutuk an lo awm a, keini chu lockdown hmang tangkai ve mai a mahni a inzir kha kan nia. Ih tihianin min duhsakin min lo phiar sak a ka lawm em em a, rawng lah hi thlang mawi em em a, ih a lal rawng em em lai kha kei pawn ka hmuh fuh nghal a ni a, ka lawm lutuk a ni tiin hian ka sawi nghal bawk a ni a. Aw, kan lawm em. Pi Romuanpui hi a phiar thiamin a talent hi a van ropui tehlul mai em. Idea lah chu a nei tha thin mai bawk si a, tin, a hatu Miss V lahin a inhmeh na ngiang mai le. Mizo nula chhuanvaw Miss V kan nei hi Zofa ten kan chhuangin hmeichhe ho mit fukna leh an entawn ruk ni lai mek a ni a, mipa pawh kan dang bik awm lo ve. A nun leh chet zia mawi kan tiin mit khap nachang hre lek lovin kan lo thlir leh deuh teuh mai thin zawng a ni e. Hei i mawi hle mai, i inhmeh hle mai, a dangdai bawk sia, i nalh kan ti a, hei awm hmun leh hmuna han en che pawh hianin kan thlir kham thei dawn lo che niin ka hriat, i nalh hle mai. A ropui nanin hmang zo.